nula pahnih te chu hlim takin an lo inkom nui har hara an thian nun chuan te atanga lo inkom to ni in tu dang reng an ngai bik lovani hun te lo liam zelin ngai zong te an lo nei chhotan ve ta a sin dang ron langin kar chunga chuan Angelai le An Bialpa Eric te chuan nula tlangwan lam thil chu remlo tak chung chuan an lo mangdul me ka an thian nu lekzi la in rei ati in an lo kal hun chu alo ngak reng to bok dar nga in mutum to an ni a Angelite an lo thlen chuan lekzi chuan iwa han rei em ve ti in alo haw ngal bor bora Angeli thuam in bel chu soisialin biak ina kalpui nan chuan amoi lawati thu a soi bok Angeli chuan a thian nu lekzi chu khopuya an anniversary lomna tura kalve tur chuan a soma ma se lekzi chuan a pe ve lo thuin a chang chuta Angeli chuan a lo kalve ngei chu angai thu soin ngen ngol tak chuan a som le a lekzi chuan chutia a thian nu ina asom tak ngar awang chuan ole kalokal ve don nia ti na chang le tange nge a Erika hian lekzi an ruala local ve chu alom lo mel hle maya engwanga ngoi renga omrun zel nge ani chu azot lekzi chuan soitur anei lo wanga ngoi mai ani thu in alo chang sam eta Erika chu chong la in an thian nu pakhat po ama ang chia ngoi ngut thin tho a oma ani chuan autism nat na alo ne reng thu te asoya atong fek chu Angeli po chuanin alo khap ve thina ma se Erika chu chong lui thawin Angeli nen chuan mi ze in person hlangni chung sia anin kom ngei tlat te chu makati zia asoya anu ai po a chapo jok thu te chu lekzi hnena chuan asoya ni Angeli chuan Erika chu ngoi mai to tur hian alo shil le shama lekzi chu tiang a om chan chu Bialpa ala nei ngai lo wangani thu asoya ni Eric chuan chumia wang tak chu ani chu na thok tu kan nei tharwat to na na thok tu thar kan nei phei chuan nuam itivia wang ti in lekzi hnena chuan asoya ni bara chuan Erika te chulutin an voi khat kal na mai chu ani to lawani ti anin tur lamdana tang chuan asia theya lekzi po chu in thlachun mel deuh mai hian alo thungoi ve reng bok Angeli le Erika chu lam turin an tho chuaka Angeli chuan a thian nu chu lam ve turin asom Erika la chuan omtir mai turati in ke anaya adu chuan alam ve thei tho thu chu mai nei deuh hian asoi zuya an kalta an lam wang nuwa chuan Erika le Angeli te chu fian rial lampanin anin zui chuak deya Erika chuanin a hruai chuak lui ani zok ma kar chunga chuan lutin Angeli chuan khongi kan kaldon atiya Erika chuanin ama chu zui mai turin ati kar chunga chuan Erika chuan damdoi om tak hi a hip shoka Angeli chuan enge ni azo chuan taksa ti chakna mai ani thu Eric chuan asoya chuta Erika chu chenama ma in until ti lai me ka chuan achi over le a Angeli na ti thleng chuan arek chia mai Angeli chuan Erika om dan chu du lovin kar tang chuan chua hi atuma Erika chuan ronzui ve ngalin Angeli chuan kara anda man ro chu ala chuak tela Erikan khoi tuma are be lai tak chuan Angeli chuan Erika chu achu papa atlu amoti in Angeli chu kalmai atuma chuta tak chuan lekzi kha an hnungalama tang chuan ron langin Erika chu thirmang hian aron chuta sia maile Erika chu thi sen chuan abol ne zui maya lekzi chuan la du tok mai lovin voi ni thum chu an chule sia ngei bok Angeli chuan du tok tur hian alauti a lekzi po chu atop ve mai bok damdoi na hruai mai chu Angeli chuan adua ma se lekzi chuan an theilo thu soin motor da na hmuna tang chuan an tlan chuak ngalani atu ka chuan congressman Sevilo fapa Erika thina chu chanchin thara hian an lo puang chuak ngala chulai hmuna chuan vandoi thak tak maya CCTV camera aom lo awanga chhuichian na kalpui ar sa thu te reporter hau chuan an lo puang bokani chu ero chu Angeli te thian dun tan chuan van nei na ani sin dang ron langin lekzi chuan bazara hian thil alo zuar meka a customer pa chuan thuron lo pe in miss tlemin mel him deuh han pu ve deula hei a hian customer po inei tam sotin karingani atia Angeli le tlangwal pakhat chu storeroom a hian an lo tom dun meka Angeli chuan zeilo chu in achunga chuan eng po ati thei thu alo soya tlangwal chuan chutia nula mel thale zei tak meina asom na chu nar du bik lavin damlai par chu am takin rem lo chuan an tlan dun ta ni
angel te po chu an lo let ve le ta a legzi chuan khonge akal bo char char ti aron zot chulai hmuna chuan mi khwal cham rei mai chau an ni awangin tu ma chu ringhal mai lo turin ashila angel chuan manuela chu mi thata khani thua soya a hre chiang em ti a zo le chuan angel chuan hre chiang e ama chu mi pa ngai ve mai ani a bem to thu le chan na ala pek lo mai chau thu a shil le shrama legzi chuan angel boina ito hi ka du lova chumi turatan chuan ma ani invent thiam apoi mo thu a shil bokani manuela chu ron kalin dor hi ka ron khar pui don chu em ni aron tia legzi chuan angai lawang kan ti thei alo ti deuh muk ma se manuela chuan tlom chu in akut chu a handa chuaka ma se legzi chuan chibai chu atum haulo manuela thian pa ramana chuanin chibai a han tum vele a angel chuan a thianu legzi laka chuan hun khoral du lo turin le a du zong tur mi ani don haulo thu alo soisaka fakna hun hmang lokang Mizo with big data to lobom Thai, Korea, China cosmetic le age of ten com na mun pui salai and video cosmetic here non leng nut ve tele. Nipale ve chiam mo tin ren kan nei chikim le a. Tun lai cosmetic lar 4K le adang tam tak te ten com na mun pui berani. Even mo tur iselawani puin min ron pan top la kan lo boy pui don senia. Cosmetic chale lara piang chu kan dora hian a thlen pasaber zel ti le kan soi sual om love. A hmuna chil kan ni awang hian dor dang ang lo takin Zing daru ka changa zandar kwa thleng dor kan honga laklo thilap moni se zanlai a khwana ni emo coughing za don thleng po in dor kan hun sak thei bokani wholesale retail in kan pechuaka aizol pon lampo kan thon thei ren boke siam tun aduan dan che timol ye zo durin cosmetic tha zon na le thlen khom na pun pui salai and real cosmetic a hian siang non loila lung turin ile thol wangti kan tiam ngam chi ani Salai and Valley Cosmetic Chuangpui Bazar Bull Chuangpui Huanme Library Building Contact number 8131-960-958 8258-088-039 kan lo let le ta e manuela le angel te pani chuan no hi an lo dom dun meka manuela chuan angel hne na chuan angai zong hluite ne na ama chu khai khin lo turin angena fasha ve an ni a chu wang chuan chung ko pa ngai tak din pui tur adu thu te chu ashila legzi ne na anin zom na te chu azot chiang boka achang phei chuan legzi chu a thik deuh thu te asoi tel bokani angel chuan lo chang ve in legzi chu atan chuan a chung ko nei chun le alai zon nu ang tak takani a chu wangin atana mi hlutak ani thu asoi lang bokani manuela chuan legzi in ama chu apom ve thengem tina zota angel chuan kalaka itlin chuan atok mai lom tina soi angel chuan manuela ke kor chu dap ngalin achung lama atak om chu a khoi sak zui ngala manuela chu tlangwal fiti taka alomeng diar ngal mai ani angel chu lokai to hle in manuela chuanin anin thleng chuan atha legzi chuan lo lamin engwang rui hlenge ani chu azot voi khatma ruina tur lo pe to lo tura shilin kal to tur chuan manuela chu ashila alandana chuan manuela hian thuruk engamotak anai ani mel le a ma se kan soi zawri lawanga atop thleng en la in se chom zel mai don ani angel chu arui ema wangin amu hil ngal bora legzi chuan ashufai vela angel taksa moi tak chu thlinin har ati in a om bor moi tak te chu khoilo har ati hle a angel chu dapin asiat lo lai chuan alo khoyani zinga chuan manuela churon kal le in ei tur hi aron keng cheu maya a tho phana tanga manuela mel a mungal mai chu legzi ngai dan ani mel vak lo hle angel omna azo chuan manuela chuanin a in bualok thua shila a hnuwa chuan angel in tleu fai po chu ron chuakin tuk chuan chu lo ei ma samai tura shilin in thlak tur chuan in chung lama aluta angel chu chung lama in thlaka a om reng lai chuan legzi chuanin a hnung lama tang khian a ruang am te chu alo thli renga a hnuwa chuan legzi chuan ni zan thil thleng ati chuan angel chuan engma hriat alo nei lova legzi na asoi tum tak zo ka chu a khoya kha a hriat le hriat lo lam zo ka ni chuta angel chuan a rui vak chung chang kha em ni tia zo chuan legzi chuan chu tiang lam ani lo ati le daya
thinrim lo turin le Manuel nen chuan anin ngai zon to thu le lompui ve turin atia Angel chuan Lexi hnena chuan anin kar borak chu alompui le pui lo zotin ani chu a hmangaya chu wangin a hmangai chu pompui ve maya bai sei thu a soi bokani tuk chuan chu an kil hota a Lexi chuan an thian du na thil soi du anaya wangin Manuel hnena chuan lova tho san ri turin atia chuta Lexi chuan Angel hnena chuan an film khurzual sawangai thule film khur taka om tura ashil mek laya ngai zong dang alo nei le chu hriat thiam har ati thu asoya Angel chuan ka she ve vek engtia re nge ithu hnuai hin ko om don ithu hnuai om rang hi ka kham to lu tuk ti in oka vin tak chuan asoya Lexi chuan a hlau thon wang le ama chu angai tu awang zo ka soi ni thu ashilani mun danga hian Manuel chu lo lang le in phone a hian tu emo hi alo bi a engkim a boy pui fel vek to thu le thil har sa aum to lo thu chu asuya chu anin biak na chu Lexi chuan alo she thoi mana Manuel chuanin Lexi alo mu chuan Angel omna chu azod wata Lexi chuan engatan ngei ti a Manila lama injin dun don thawani lom ni atia Lexi chuanin lem changin nimin lama ati dana wang khan ngai dam adila Manuel chuanin apoi lawati thule tuna chang chuan in ngai tlang taka om hau thei abai sei thu asoya Manuel chu zun hun lama chuan kal phain Lexi chuan avakal chila Manuel thil te te chu thom sak ngal nok nokin Manuel la chu alo in phel ve ngal su a easy hlom si hian bual inati mai an ni awang chuan an thom po chu aring thadun hle a le lama Angel chu in tleu fai tumin bual in lam chu aron pan ve mek bok chuta bual in hliana puan zar chu hlip ngalin a phok chiang hle a chuta ale in chap charin an in hau ngal buana Angel chuan an thian du in kar chu chu chatin an chuak zui ngalani Angel chuan chu tiang an thian du in kar alo chemai chu a in thiam lovin si om po ati ve hle a Manuel chuanin lo thlemin Lexi chu aril rudam huna thataka bia a thil soi fel pui turin atia mel ma nei reng chunga singnun man adu lo thu te asoi bokani in chung lama chuan Manuel le Angel te chuan damlai par tan in zan tum toinan chuan ha hluamin mangai na par chu an tlan dun le ta hiama ni reilo te nuwa chuan Angel chu Lexi omna lama chuan alo kir le a Manuel ne na anin kar po an soi fel vek to thu le tuna chuan nun thara hun man adu to jok thu te an thian dunin kar chu a hma anga omle tir theini se adu thu te asoi boka Lexi chuan zanria kil puya hian asom bokani sin dot lia chuan Angel chu lokai to hle in Lexi mu lai chuan Manuel nen chuan anin phel ngal mopa Lexi po chu telve ngalin a thuam na in belte chu a lep zui ve bok chuta Manuel chu thawin Lexi zok chu awasong kolaya Angel anung chon lai tak chuan Manuel ngonga chuan Angel chuan kong chen chuan aron hlinga arek zui ngal bok ti chuan Manuel chu an that zui ta a hma de to khan Lexi khanin Manuel an kar pakhata chuang hnena chang poisa adong lai hi alo hmur to a thudik tak chu Manuel hi erika te chung kwa nen anin biak po thule an ma ni zui tura an royani thu asuya ti chuan Philippines movie toy takas ti chu alo top tani he Philippines movie hmuhnawm tak mai takas ti mizo tonga le lin hi ilei du ani chuan a hnuai comment section a hian number kan da a minon be mai don nia